Apocrypha chiar chhunzomna bela le dragon thumhashruai bela le dragon ti bu hi thon thu pahni daniela le khabu brick tonga an le linlaia an bel ane babylon pathian milem bela chu pathian ani lo zia daniela hian huai takin atilanga tin babylon mi te hian dragon an be boka chu po chu ati hluma sakei bak nei pu ka an pai te hial ani achunga thu om daniel an fing takin bela puithiam te adai khal daniel an dragon ati hlum sakei bak nei pu ka ta daniel an la chuak daniel le bela puithiam te babylon lal astige chu athi nu in persia mi kura chuan aram chu anei ta a daniel chu lal kura thian bul lal thian dang zong zong aya angai san ani a babylona milem bela anti chu a oma atani tin chang phut dip tin somni pali beram somli le wine tin som pali an hlan thina lal chuan pathian angaya beturin ni tin akal thin ma se daniela chuan ama pathian a bethin lal chuan bela hi pathian nung ni lowin iringem ni tina a eile inzozai hi imulom ni ati a daniela chu anuya kapu bumin omsu he I bela hi achung lam hlum apon lamdar mai ani a engma a engai hleinem ati a lal chu athin ura bela puithiam somsari te chu akowa an hnena kan thil hlan zong zong hi tu nge efek thin ti min hril theilo chuan in thi ang belan a ani ti in ti lan thei chuan daniel hi bela a soichiat aya athi ang ati a daniel chuan lal hnena I thu ang chuan ni ro se ati a lal ho chuan daniel hruain bela tempula chuan an kalta a puithiam te chuan kapu tuna kan kal chhuakanga nangma nge in cho chu da la oin po bunang che tin I chin chhia na in kongkhar te chu charla zinga I lo kal le in belan a eilo ti I hmu chuan min thatanga danialan min hek na hi adik lo chuan athi thungang an ti a puithiam ho chuan dokan hnuaya temple lu ruk theina kong an siama zantin an luta thil hlan te chu an lo ei zo thin ani chu wangin an lungai lo puithiam te chu an chhuatak hnu chuan lal chuan bela ta cho chu a hluya daniel chuan a chhe hlo te chu vut run la a lal hmu a temple chhuat zong zong a phul turin a hrila temple chu an chhuah sana kong an khara lal chin chhia na chuan an chara an kalta a zana chuan puithiam te chu an nu pui fanau te nen an ti dan pa nga in temple ah chuan an valuta cho chu an eya wine po chu an inzo veka zinga chuan lal le daniel chu temple ah chuan an lo kala lal chuan daniel kongka kan char kha khoilo ani em ati a khoilowa ni kapu ti ina changa lal chuan kongka chu a han honga an thil hlan zong zong chu alo om talawa bela I ro puye pathian zongi lo ni ngei hile ati a daniel chu anui ta chiama lal hnena chuan temple ilu hma in chhuat kha ente tu te hniak nge I hmu min hril tu te hniak nge I hmu min hril te ati a lal chuan puitling hniak te meiche hniak te naupang hniak te ni hi ati a athin rim hle a puithiam ho chu an nu pui fanau te nen aman tira ama aron hruai turin thu a pe a dawhkana ei tur thil hlan an da zantin ei tur an lu ruk na kong chu an en tira lal chuan puithiam te chu a thata bela chu daniel a pe a ani chuan milem chu a chu chhia a temple po chu a thia ta daniel an dragon a that babylon mi ten pathiana an ngai dragon lian pui pakhat hi a omboka lal chuan daniel hnena hei hi zong pathian nung ani lo iti theilawang chibai buk ro ati a daniel chuan lalpa ka pathian chau chibai ka bukang pathian nung om chhunani kapu remiti chuan khandai le taltum hmang loin dragon hi ka thatange ati a ni e karem ti e lal chuan ati a daniel chuan far hnai te sathau le samhram a chhum pola a hmetlawma dragon chu a eitir ta a dragon in a han ei chuan a puma pawra a puak ke ta a nangni babylon mi te hian hetiang mai mai hi chibai in lo buk ani hi ati a babylon mi ten chu thil chu an hriat chuan lal chunga thinrimin an in hor khawma lal hi zudami ani tak hi bela ati chhia a apui thiam te a that boka kan biak lai dragon a that le zel mai an ti a lal hnen an kal khawma
Daniela khamin pero min pek lo chuan I chung tenen kan thatang che an ti a annor na sat ema wangin lal chuan Daniela chu an kuta apeta a sakei bak nei pu ka an pailu ta niruk a oma sakei bak nei pu ka ta Daniela chan chua thu pu ka chuan sakei bak nei pasari an oma ni tin mi pahni le beram pahni an pe thina ma se ni ruk chung hian Daniela ei tir ngei tumin engma an pelo chuti lai chuan zol nei Habakuka Judai rama a oma belin dailo a chhuma thlenga changjai ada a lo lama a kalpuya chuti lai in lalpa tir angelin Habakuk ei turiken kha Babylon sakei bak nei pu ka om Daniela va pero aron ti a Habakuka chuan kalalpa Babylona kalakal ngai lo sakei bak nei puk omna po ka hrehlei ati a angel chuan zol nei chip sama a thama thitli anga chakin a thlo puya sakei bak nei puk bula chuan ada ta a Habakuka chuan Daniela chu akowa Daniel pathianin cho aron pe che eite ati a Daniel an Habakuka o chu a hriat chuan a tongtraya o pathian min lo la hrenga nangma hmangai tu te chu I hoisan ngai lo ati a athowa cho chu a eita a Habakuka chu angel chuan in lama a hon pui le ta a ani sari ni chuan lal chuan Daniela sun turin puka chuan kala ma se awa thlen chuan a han bi a Daniela chu alo thu a lal chuan ring takin a awa olalpa Daniela pathian ivaro pui em nangma chau hi pathian chu ilo ni hi ati a ti chuan Daniela chu lal chuan a khai chhuah tira tin ti boral tuma a phiar tu te chu puka chuan a pailu ta amit mu nge ya sakei bak nei te chuan an ei ta veka ti hian bela le dragon chu kan lo chhiar zo le ta a hemi dota makabia bukhatna ti kan chhiar le don nia